Kan in ka thlen meuh chuan zan lai a pel daih tawh a, ka nu ka phone a call a la thei tlat lo. Kawngkhar ka kik a, an rawn hawng mai thei bawk si lo. Beidawn nan tiin ka call leh a, phone an pick up loh chuan motor ah ka riak mai ang tiin ka ngaihtuah hman tawh a ni. Dinpui zan lai laiah eng nge ni ta? A tawp a tawpah zawng hlauthawng tih hriat lutukin ka nu chuan min lo chhang a, a aw tang reng reng chuan a hlauthawng tih a hriat reng. Thawk ka la vang vang a, ka aw chu theihtawp a tih zangkhai ka tum a ni. Nu, pawnah ka awm a, kawngka min lo hawn teh. Phone chu a la dah mai lo a, engvang nge pawh min zawt chuang lo. A hnu rei vak lo ah kawngkhar chu ka nu chuan a rawn hawng a, mak a ti si ngaih tha lo tak siin rei vak lo chhung chu min melh vang vang a. Eng thil nge thleng? Zan lai laiah eng i rawn tih dawn reng reng? Inchhungah ka nu chu ka zui lut a dik tak chuan ka hun tawn chu sawi ka chak hlawl lo. Ka in lungmuang taka ka chenna ka luh chiah chuan ka hnuk a ulh deuh tlat a nih chu. Bakah ka nat hlauin keh thei dawmin min dawm a, min hmangaih em em tu ka nu hmel ka hmuh chiah khan engmah sawi lo sawi thei lo khawpin ka hnuk a ulh a, ka zawi hnawk a ni ber mai. Tap chunga ka nu ka kuah loh nan ka inthunun hram hram a ni zawk. Min hmangaihtu ka chhungte ka tana an hlut zia ka hre chhuak thar le a ni. Tawhsual i tawk em ni? Engtizia nge i hmai van duk nasa em em ve? Khawimaw kan lo en chiang teh ang che. Min rawn pan nghal ruak a, ka hmel duk ruih chu ka nu chuan chiang taka min entu tan chuan hmuh hmaih theih chi a ni hauh lo vang. Nu zanin atan chuan min zawt loh thei angem? Naktukah ka hrilh vek ang che u. Ka nu chu bu nghat a, ngaihṭha lo zetin ka room ni ṭhin lamah chuan min hruai a, thil ṭha lo a thleng tih a hrethiam vek ngei ang. Aw le engmah ka zawh chhunzawm lo vang che, mahse ka mut theih nan i ṭha ni tih ka hre phawt duh. Ka thawmhnaw thlak turin ka ban ka phar mai dawn a, ka sil em avangin ka ban ka phar kang hlei thei tawh miah lo. Engtin nge inthleng motor ka khalh theih pawh ka hre tawh lo, ka kawr tak ngial pawh ka phelh hlei thei lo chu ni si a, ka nu hmuh loh laiin ka mittui tla sawk a, ka inkhawngaih lo thei lo. Hetiang em em a tuar tur hian ka thil lo tih tawh khan a sual bik viau em mawn le? Ka nu ngai ti tha lo zual turin damdawi ka dil a, eng thu mah min zawt lo mahse a ngai erawh a tha lo takzet tih ka hria. Ka sil em avangin Ka chet dan pawh khawr ṭut a, damdawi ka la dil zui vei nen ka nu tan chuan ngaihthatna chi hi ni lo reng reng. Pasal te tel lovin mahni in lama riah ngawt tur a ni hleinem. Zanlai pilh tawh lo se chuan ka haw tir em em ang che. Zingah kan sawi dawn nia. Damdawi chu min pe ta tho a, mak ka tih deuh mai chu ka taksa natna vang leh ka rilru natna vangin ka mut thei loh ka ring a mahse tui takin ka mu thei tlat. Damdawi chuan ka na te chu min chhawk pawh ni ngei ang. Dinpui i harh tawh em? I paina nghak reng tawh che nia, zanlai ei rawn kal chhan a hre duh ngei ang. Ka nu chuan min rawn sawi nawk nawk a, ka harh thei hram a ni. Ka mit ka meng chiah a, naiin min tur nghal ut ut ni ber hian ka hria ka then sawk sawk a. I van duk nasa em em vile, a chhan ka hre duh ngei dawn tih i hriat kha. Thingpui in pah a lehkhabu chhiar chungin ka pa chuan min lo nghak reng tawh a, a bul ka thlen chuan chanchinbu dah meuhin min en a. Nizan zan lai pilh tawh ah i rawn kal tih i nu hian a sawi a, i pasal nen in inti thiam lo em ni? Ka lu ka bu nghat a, ka pa bulah ka nu rawn thu a, ka nu nu a zawnga mipui sawi lo ber mai, diriam taka an kam chhe tleuh nana hmang ho, ka pasal chhungte chu ka haw thar ngawih ngawih a ni. Inhauh thinrim vangin mahni inna an pan rum rum ngai hleinem, kum naupang chhia pawhin ni tawh lo a, i lungawi haw naihaw leh vat tur aniang. Ka sam ka hmai hliah tu chu ka tuai chho a, ka pa chiang taka min en tu chuan ka hmaia thil dik lo awm chu hmu ta chat reng a. Pa in ka rawn thleng tawh, ka haw leh tawh lovang. Ka aw chu nghet char a, thutlukna ka siam tawh chu ka sawhsawn hauh lovang. Engti kawng zawng pawhin ka haw tawh ngai hauh lovang. Ka pasal ka zah em em chuan kut min thlak asin, ka hnar atanga thisen chhuak zawih zawih khawpin Ka inseh rua kut min thlak lai khan ka tawrh tur rengah ka ngai a, ka lo dawh tawp kha mawl ka inti hnuhnawh. Tlawm hi ka inti vawng vawng a ni. I pasal chu i ti thinrim hle anih dawn chu. Nang aiin a dinhmun a hniam a, mahse i pasal a ni a, hmeichhe lu chu mipa hriat reng tur. A pawnga takin ka pa chuan min chhan bur hauh lovang tih ka hre sa. Ka nu erawh a chek tlak tlak a, mahse ka pa ang bawkin min thiam vek bik hauh lovang. Hlimawma pawh kut thlak kher loh chein thu in a sawipui thei ngei ngei tur che a ni. A nupui ni angin a control thei ngei ngei tur che a ni bawk. Eng thu ah nge nin tih buai reng reng? Ka nu leh ka pa te hi zawng. Thil dik tak an hriat hma chuan min tan bur dawn lo tih hriat reng. Fate dik nge dik lo pawh thliar lo va, mahni fate tan bur chi hlim awm a nu ang an ni ve tlat lo. A tam mai sawi sen vek a ni lo. Ka nun thin tawh dan khan tunah min vaw let chho mek a nih hi. Chu chu ka la hrethiam ka tuar thei mai. Ka nu nen thleng thleng kan nun hlui min phawrh chhuah sak hi ka hrethiam lo. Ka tap lo chauh ka nu pawh ding khawng lah a. A van pawi em ki hi van buaina bul tanna ka ni. Ti vawng vawng tu ka nu chu ka kuah a, amah vanga a kut tuarah min ngai a ni ngei ang. Amah vang a ni lo tih pawh sawi chiam mah ila ka nu chuan amah vanga a ngai tho tho dawn, hriatthiam harsa van ti dawn em. Hrep tak chuan a hmangaih hle che maw ka tia, i nun hlui vangin kut a thlak chia maw? Sehchilh deuh rap rapin ka pa chuan a ti chhuak deuh hraih a, ka nu na tuar lai leh pawi ti hmel hi hmangaihna dik taka hmangaihtu ka pa chuan a hmu thei ngai lo reng a ni. Pa chu mai a la ni lo, Sangsangi pawhin kut min thlak a ui reiah puh ka ni bawk. Thil thleng zawng zawng chu zep then nei hauh lovin ka sawi vek. Sangsangi step a lum dan zawng zawng leh damdawiin leh a hnua thil thleng te nen lam. Nau ka chhiat tum khan ka chhul ding lam hi a chhe ta vek a, nau ka pai thei tawh lo mai thei ni. Chu thu chu sawi tel leh hram ka duh a, tlang sang tak atanga tla ta ang vawng vawng hian ka inhria. Ka chunga thil thleng zawng zawng hi ka dil a ni bik reng reng lo. Ka thusawi lai chuan rapthlak ti zet chuan ka nu chuan a ngaithla a, ka pa pawhin engmah sawi lovin a ngaithla ve kar a, haw leh ka tum tawh lo tih uar zetin ka sawi bawk. Ka pa hmel chu hriatthiam harsa khawpin a chang a ni. Ka vanduaina chuan a kalpel che ka ring asin, ka vanduaina ang bawk maw ka fanu i lo vanduai ve a. Vanduaina leh zela min chhun hi chu pawi ka van ti em. Ka nu atangin fa ah hian vanduai mi reng reng kan ni a, a pawi emai. Ka nu chuan mittui a tla fap fap a, Kan thutiam chu vawnhim zel duhna ka nei tawh lo, an tang rual a, engkim ka tia an puh vek a, uire chhuahin min chhuah tir lo chauh nain an inah sawn pa let leh tawh lovang, ka let leh duh tawh lo. Ka ti ta charh charh a, let leh ka tum tawh lo takzet a ni. Keini tan pawh kan neih chhun liau liau i ni a, an fan hmangaih ang bawkin kan hmangaihin kan na ve dawn tih hi an hre lo a nih chu. A tawp a tawpah zawng ka pa chuan a rawn ti chhuak hlauh a, min khawngaih lutuk chu ka nu mittui tla lo chauh a ni. Ka chhungte pawhin ka dinhmun chu an hrethiam a nih ka ring, engmah an sawi lo. Office kal turin ka hmai a chhe lutuk a, kar khat chawlh ka la tawp a, ka nu leh ka pa nen nitin kan awm ho thei a, hreawm tihna engmah ka nei miah lo. Ka ngaihtuah let hian tlawm hi ka van inti vawng vawng tak. Chu chuan min ti na ni mai hian ka hria. Ka dik loh vangah ngaiin ka tlawm a nih kha. Mihring ve bawk ka ni, ka pasal nih vang ngawt a, tlawm reng tur ka ni bik lo reng reng. Ka ngaihtuah let leh hian thinrimna hlirin ka khat a ni. In pa ni tlatin ka hria Dinpui. Ka pa nen bazar in kan chhuak a, ka peih lo chung chung min hruai chhuak a ni zawk. Theih patawpin ka hmai duk chu ka hliah a, sunglass ka vuah bawk. Hlimawma chu hmuh pawh ka hmu lo reng reng. A nih ngei saw, ka nu thlimin KFC ei ang kan tih a kan hlim teh reng nen Hlimawma te lo awm ve chuan min ti hnual nghal rawih rawih. A hmel ka hmuh ringawt pawhin ka luak a chhuak tlat. Let leh hmak ka tum nen a bulah hlim taka nui sang hmeichhia chu ka hmuh hnu ni tlat. Hlimawma bulah chuan mipa naupang kum hnih khat emaw vel tur a thu bawk. Chu naupang chu ei turin an lo hrai mek a ni. Naupang ngawt an ngaihtuah vangin ka pa nena kan lut chu min hmu hauh lo ang. Ka rilru thlak thutin an bul chiah dawhkan awl lam chu ka pan a, ka va thu hmak a, ka pa chu lo kal turin ka koh zawm nghal zat bawk. Hlimawma chu rawn hawi chhuakin min hmu ta ngei a, a bula hmeichhia pawh chiang deuh zawkin ka hmu thei bawk. Hlimawma hmel buai zet leh hamhaih hmel aiin chu hmeichhia chuan ka mit a la tlat, ka hmuh hnu a ni. Ka hmuh tawhna ka hre mai thei lo tlat. Hlimawma mai bakah chu nu hmel chu buai tlat. Kun deuh chalin naupang chu buaipui chhunzawm daih a, Hlimawma erawh in sawi mai tur hre lo ni mai awm hian min en reng a, ka hre chhuak ta chiah. Chu hmeichhia chu Ramnunpuia nena ka hmuh dun tawh. Sangsangi nen a inneih dawn hma ni ah chiah khan MC ah ka hmu dun a nih kha. Khami tum khan naute ka hmu tel lo a, tunah erawh naute ka hmu tel thung. Ramnunpuia chu ringhlelin mipa ler tak turah ka ngai hmiah a, Hlimawma bulah pawh ka sawi tawh bawk. Ani chuan a lo ngai ho hle nih kha. Chuan tunah kha hmeichhia leh Hlimawma chu ka hmu dun leh a, mipa naupang a la awm zui bawk. Chu mipa naupang chu Ramnunpuia fa em ni? Lo ni ta se, a farnu pasal fa chu duat takin chaw in a hrai ang maw? Ka thluak chu buai tak zet. Ka pa chu ka va melh a, ani pawhin ka enna lam bawk chu mit khap hauh lovin zawhna tam tak nen a lo en ve reng a lo ni. Hlimawm kan inbiak a ngaiin ka hria ka ti chang fal a, Ka mit hi dik lo nge ka ngaihbel zawk. Chu mipa naupang chu hlim awm a chiah chiah a ni. An mitmeng leh a khabe, an ka reh te chu in ang tak zet a ni. Ka pa pawhin sang sawi lang lo mah se in ang a ti hle niang a en ngun khawp mai. Thil hre chiang mang lovin i duh loh pui sawi palh ange, keimah zawkin hlim awm a hi ka bia ang. Zawi sap leh dam thlapin ka pa chuan a ti a, a fanu ka mualpho chu duh ngai lo thin reng a ni. Ka pa chu Hlimawma te thutnaah chuan a insawn phei a, Hlimawma chu zawi sap hian a biak a duh thu a hrilh zawm zat a. A bula thu hmeichhia chu inthiar fihlimin naute chu pawma step lam panin a kal nghal hmak a. Lo ding lawk teh, biak che ka duh tih i hria. Ngawi renga lo awm mai mai ka tum bik hauh lo. Chu nu chu rang zetin ka zui a, engkim hriat ka duh zawng zawng hriat vek ka duh tlat. Kan inhmuh hmasak ber khan huat hmel zetin min en tawh, tunah pawh huatna khat mitmengin min en a. Zam hmel leh hawi hai hmel reng reng kha a pu tawh lo reng reng. Min han be ta che, i hriat duh engkim chu ka hrilh ang che, ka ngawi rei tawh ve bawk alawm. A fapa chu pawm nghet sauh sauh a, hlauh nei hmel a pu tawh miah lo. Thip ram hian min en let ngar a, I fapa em ni? Ka aw chu motor tlan thawm nen a hriat pawh ka ring lo zawk. Mahse hria ni ngei ang a fapa chu melh zauh a, a lu buk nghat pahin a nui deuh sak a, min elsen nana nui hi a ang zawk mah mah. A nih ngei hi, a pa te i hre duh em? Nang chuan min hre ve kher lo ang, kei chuan ka hre chiang khawp che sin, kan inhmuh tawh kha. Kan inhmu tawh tih chu ka hria a ni pawhin a la theihnghilh bik hauh lo. Duh teh reng mai, ka hriat theihna tur che thlengin min hrilh aniang chu. Mi zawng zawng hriat hi ka ba kher lo a, ngeiawm taka tawng ka tum bik miah lo, mahse tawngkam ngeiawm tak min hman khum hmasa tlat a ni. IAS nula ngat nupui a neih chu a nuam hle turah hlimawm hian a ngai a, a tawp a tawpah zawng min rawn pan leh tho a nih hi. A fapa nu ka ni tlat a, engvangin nge a fapa chu in nuam takah a chen tir loh bik ang? A nu nen hian min rawn kan ve fo ang chu, chu chuan ka fapa pa chu i hre tawng chu. Ka thu hriat chu mak ka ti min thawng bawk, mahse na tihna ka nei miah lo. Hlimawm a fapa mu ni a, a lu bu nghat a, zak hmel a pu leh deuhin ka hria, a mitah tak ka melh a, dawt a sawi ka ring lo. A fapa leh Hlimawma chu nin ang a, ka ngaihbel mai mai a ni tlat lo, a tak ngei a ni. Ka fapa hian pa neih nan engpawh tih ka huam asin, mahse ka khin phak loh. Nang i rawn lang miau a, a lo hmangaih tak tak che nih ka ring, ka kian che a duh a, a in min pek leh sum min pek hi ka fapa rawn lian anga a tawk zo kher lo vang, a zep khum khua thei dawn lo. Ka tlawm ngai thar vawng vawng, a ken a in ken ang zawngin maw hlimawma chu ka lo neih, ka zak ru ngawih ngawih. Ka kian let leh dawn che nih chu. Na ngawih ngawih tur ka nih nen mak ka ti em avangin ka na lo pawh niang. Dawr chhungah ka lut a, ka pa leh Hlimawma lo thutna lam chu ka pan ding nghal chat a. Pa, biak lo tur biain hun khawh ral suh ka lang. A hun takah ka zahawm nan ka aw ka thun thei chu ka lawm. Aw ki hniam sat tliang ralin ka tawng chhuak thei a, Hlimawma chuan mak a ti zawk ngawtin ka ring. Dinpui, i lei khan ka hming hi lam ve tawh suh. Nunhlui nei lo mi thianghlim i nih bik chaih loh kha. Ka pa chuan fing zetin min hruai chhuak a, ni lo se chuan ka inthunun thei hauh lo ang. Engtin nge ka hriat loh theih zawk? Ka pasal chuan fa lo nei reng tih hre lo khawpin ka lo ring chu mawl hi ka inti tawp thei lo. Kha pa khan engtin nge sawi a? En ringawt pawhin a fa ni tih a chiang reng. A tawp a tawpah zawng ka ti chhuak hraih a, ngaihtuah loh ka tum nen mi thianghlim ang maia min khawih vel kha ka thin hi a rim thar leh em a ni. A thianpa nupui leh fa tia, mahse ka ring bik chiah lo. Kut a thlak che vang khan ngaihdam min dil chiam a. Za hauh lovin ka nui sak a, eng chin chiah thui nge min bum theih a inrin reng reng. Tunah engkim ka hre vek tawh a, chuti chung chuan ka pa bulah dawt hlawm tawp a sawi leh si a maw, tenawm zo zai lutuk. A fa nih kha kha nu khan a sawi vek. Fa nei reng siin nun hlui nei ve lo ang hmak te khan a awm vel a maw? Ka pa chuan mak tih hmelin a en lo a, a tawng hek lo. Kum tam tak misual chhuiin hun a lo hmang tawh a, dawt an sawi leh sawi lo chu nawm dan atangin a man thiam tawh khawp ang le. Dinpui hlimawma a rawn kal a nia, ka hnek duh mai dawn tlat, ka hmuh loh turin biang che. Zan thum lai ka nu leh ka pa bulah ka awm tawh a, tlan an tih ang chu ka ni ve ngei a, chhun lamah ka pa nen hlimawma kan hmuh a, keimah mai bakah ka pa chu a thinrim a ter at te lang reng. Ka pasal chhungte lam atangin min roh min rawn ko tum emaw ka hmu lo a, ka duh dan chuan bungrua lak ka duh rum rum tawh, ka pa in kar khat tal nghah nghah a tih vangin sum pawh chhuah lo kan la ni. Tunah zet zawng ka pa pawh nem thei ta bik lo ni ngei ang. Hlimawm a rawn kal chu hmuh pawh hmu duh tlat lo. I van ngam zawk ve! Min hnawh chhuah theihna in kha he in hi ni lo a nia. Hlimawma chu inthlahrung awm fe hian kan ina rawn kal ngam a nih chu. Ka van haw ber kher em. Tunah chuan a hmel pawh hi hmuh chakna reng reng ka nei lo. Ka tih loh tawp tur thil ka ti ni Dinpui, min ngaidam la lo haw leh hram rawh. Engang fakaua hmeichhe nep ah nge maw min lo ngaih reng reng ni. Duh duh huna pet chhuah thei leh duh duh huna lak luh mai mai theiah min ngai a nih chu. Tenawm hlawm lutuk, chuai tenawm chu fa neia la zep zui. I tih tur dik tak i ti, chuvang chuan ka lo haw dawn lo. Uire nu hian rawn let leh tum tawh lo. Nunhlui nei lo ang hmaka leng velin in inchhungah sawn lo haw ka tum tawh lo. Inchhung atang chuan pawh chhuah hial ania ka duh rum rum ni. Ka sawi fiah ang kha nu khan dawt a sawi mai mai anih kha. Ka thin pawh rim lo ka nui a za zawk a ni. Nuih chiam ka duh nen ka insum hram hram zawk. Engkuang kuah thanin ka ding a, ka pasal ni thin chu a ten hian ka ten hluah hluah. Enge dawt min hrilh chu han sawi ta che, dawt min hrilh ka hre ve hleinem. Dawt a sawi loh zia chu a fa ngei ka hmuh a ka hre ve bawk. Chuti chung chuan a fa chu zep a la tum tlat emaw ni. Tiang mipa hi niang tih ka ring pha ngai lo reng reng. Mawhphurhna la leh ngam lo mipa, mipa zawng zawng a nep ber chu a lo ni reng a. Kha naupang kha ka fapa tih a sawi a nih kha, a meng buai leh vek tawh. Chutiang chuan a sawi em nia? Han chheih buai vel ka chak tlat, kut min thlak vang pawh khan han chheih ve deuh hlak chu nuam ka ti riau. Mak deuh mai chu Hlimawma chu buai tulh tulh tlat, hnuai lam a bih ngar a. A sawi lo nih pawhin Dinpui ka fa ni lo, kut ka lo thlak che vang leh dik lo taka ka puh che vang khan ka inchhir a ni. Nunpuia hnenah pawh khina tumna che sut leh turin ka ngen a, Sangsangi pawh khing lo tur chiin ka hrilh tawh. Khawngaihin lo let leh rawh, nun bul tan that leh ka duh a ni. Enga? Min khing leh lo turin i lo hmin vel a maw? Min khing mah se maw pawi ka ti ther te lo, ka hlau hek lo. A chhan chu in mi puhna tenawm takah khan ka thiam miau lawm. Ka au tuar tuar a, ka nu chuan room atangin ngaihṭha lo tih hriat ngawih ngawih hian a rawn chhuak a. Dinpui kan puh chin kan puhna che kha pui ka ti. I nunhlui kha thik loh ka tum a, mahse ka hmangaih em che vangin ka thinrim a, ka thik bawk. Ka ruih chi la i tan thu hriat nuam lo hlir ka sawi tih ka inhria. Kei chauh hian nunhlui ka nei em ni a? Kan in ka thleng anih chuan ka lo let leh tawh lovang tih ka sawi chian em kha. Ka sawi nawn leh ang, ka rawn haw dawn lo. Ka rawn let leh tawh ngai hek lovang. Ka fa ni lo. I fa ni lo pawh ti mah la a hmelah khan a chiang em? Uire min ti maw? Nang hi ni lawm ni uire zawk chu. Nupui nei reng chungin hmei i nei a. I ni neih sak a ni lawm ni i kal fo bawk. Ka chil ka lem khalh a. Ka lo aa ngawt mai. Ram nunpuia ngaihzawng thuh ruk emaw tiin i bulah te khan ka lo sawi vel a. Uire chhuahin min chhuah zawk lo chauh ania. Engvang puiin ka nei leh tawh dawn lo che. Khawngaihin haw tawh ta che. Kan fanu thiam bik vek lovang. A chhan pawh kei ang nu hi nei tlat alawm. A nu ka nih vang hian vawi tam tak chu ka inchhir ve fo thin. Ka nunhlui zawng zawng amah vuak nan in hmang a, ka lung hi a awi thei lo asin. Ka nu chuan na tih hmel fe hian a awm a chum dap dap a. Kan neih chhun asin, i duh duh a kut i thlak mai mai turin kan phal bik lo. Kan fanu hi a fel hauh lo, mahse kan kut hmawr pawh hian kut kan la thlak lo asin. Kum tam tak liam tawh hnua a natna chu engvanga rawn tih thar sak leh ngei nih reh reng. Tiang hian ka nu hi a la tawng chhuak ngai lo. Nungawi chawi in a tawm chawt chawt mi kha ni si a. A nunhlui theihnghilhin bul a tan tawh. Chu chu i la duh khawp lo a nih chuan ka fanu hi i hnen atangin kan lo la let leh ang. Ka nu chuan Hlimawma chu huat hmel tak hian a melh a. Hlimawma nuin Sangsangi a hmangaih ang bawk khan min hmangaih ve tih hria se duh ni ber hian ka hria. Ka hmangaih lawm fa kan nei thei lo mai thei tih ka hriat khan min ṭhawng em a, awmdan chin tawk ka thiam lo a, ka nunphung ka hlauh ta vek a ni. Ka hawi sawn nghal hmak a, engkim a hre vek rui chhia ni hauh lo, kut min thlak lai leh Sangsangi tiin Tinat tuma min puh laia mitmeng kha ka dam chhung hian ka hre reng tawh ang, kha mitah khan hmangaihna aw zawng a awm lo. In nupa inkar a nia lo inrawlh chu ka duh miah lo, mahse i chhungte zawng zawng an inrawlh takah chuan ka fanu thlavang hauh ngam lo nu nih hi ka tum bo lo. Fa nei leh nei loah chuan i duh dan khan awmzia awm lo, ka fanu hi enteh. Nau bawm pawh nei lo, chhul pawh nei hauh loh hnua ka nei nih hi. Ka nu biangah chuan mittui rawn luang thla ngiai ngiai a, ka neih chhun a nih hi ka hmangaih asin. Hmusit taka in lo tawng khum emaw? Kut in thlak mai mai turin Pathianin min pe lo. Khawngaihin kan in hi chhuahsan rawh. Tunah rih chuan kan chhungkua hian kan hmu peih lo che a ni. Ka nu chuan a ti nghal tawng a, a thinrim em avangin a tawng khur hlawk hlawk bawk. Ka nu tawngkhum te chu na ti awm fe hian a lang a, a nu min tawngkhum ve te lakah chuan nep tak a ni. Khup zul zuiin in a chhuahsan a, a hmel ka hmuh phak lo ah a awm tih ka hriat chuan thawk ka la huai thei, luak lo turin ka insum nasa em em si a. Pa sum chhuah ka duh, zankhua deuh thawhin ka inngaihtuah a. Ka pa in nghah a tih hun pawh ka nghak thei tawh lo. Zing takah ka tho a, ka pa rawn thawh ve meuh chuan thingpui ka lum sak hman diam a, a rawn thut ve leh ka duh ka lo sawi nghal chat bawk. I thinrim kha han reh deuh phawt sila a rang lutuk mah mah, kar khat tal chu rial ang ka tih kha. Ka pa chuan engvanga kar khat tal rial duh tlat nge nih ka hrethiam lo, ka thin a rim lek lek. Engkim tihfil vat vat ka duh tlat si a. Enge kar khat kan riah phawt chu a tul na, ka bungrua pawh hnawk an lo ti ruh em em thei sin. Chapo ve thei ka nih tehlul nen, ka chapo loh zia an ni hriatah sawn ka ti lang tam mah mah. An ngaih ang ngawt a haw leh mai mai tur ka ni lo tih hmuh tir ka duh. Ka pa chuan min nuih sak a, I thinrim a reh hunah i lung a leng leh ang tih ka hlau alawm. Nupa kan nih tawh chuan then rawh then suh intih theih ngawt a ni lo. Nupa inkarah chuan inngaihdamna hi a sang em a, sum kan chhuah ve si nga i lo then leh theih si loh khan a mualpho thlak a, chuvang chuan nghah ri a tha. Ka pa hi zawng thil a thlir thui bik mang e, kei chuan tih rum rum ka duh a, ka haw tawh dawn lo tih ka chiang em a ni. Mahse ka pa chuan rilru fim taka hmang a. Kar khat tal liam se a ti thung. Sum lo chhuah ve ngawt ila, lo then leh thei ta si lo ila, ka chhungte min hmuhsit zualna mai mai tur tih ka pa chuan a hmu chiang tlat a ni. Kar khat zet office ka kal tawh loh hnuah ka zawmna ni tur a nih vangin ka insiam mawlh mawlh a, ka hmai vel duk lah chu a reh har nek. Chiang tak ni tawh lo mahse a la lang deuh raih a, incheina uar mi ni la chuan ka khuh bo daih thei tawh ang. Hna ka khawl rei tawh vangin ka tih ngei ngei na ngai hnathawh tur ka dawhkanah lo inchhawp hnur ka hmuh chuan ka nui sak. Thinrim leh rilru nat lai chuan hnathawh hi ka tih dan thin a ni a, hna chauh a rilru pek tur a awm chuan min ti lawm tlat a ni. Vawiin chu ka inkhalh haw thei ang, nidangah chuan keimahniin Ka pa te in lamah min rawn hruai thin tawh dawn nia. Ka driver chu ka tir haw a, keimah chauhin hmun dangah kalna tur ka nei tlat. Mi kalpui tur ka mamawh tlat lo a ni. Thil kan tih tak tak hmain ka pa chuan engkim chiana hre fai vek turin min duh a, tuna ka kalna tur pawh hi a zat ve aia tam daih chu ka pain min chhui chhuah sak diam a ni. Hlimawma hmeinu kha ka pa chuan a hming leh a awmna veng nen lam a lo hre tawh a, min hrilh hnuah ka kal ve thei chauh a ni. Aizawl tlak lam veng pakhatah mahni chauhin ka inkhalh thlah a, tun hma ang kha chu ni se ka kal ngam kherin ka ring lo. Hmeichhe dawi zep tak kha thil tam tak ka tawng tawh a, ka huaisen ta hlein ka inhria. Keimah leh keimah huaisen inti takin kawngkhar chu ka kik karh karh a. Zoremthangi nautei tia an koh chu zawn chhuah harsa tak a ni hauh lovang ka pa tan chuan. Zotlanga a chenna in number thlengin ka pa chuan a hmaih hauh lo. Kawngkhar min rawn hawn saktu pawh ka hmuh duh nautei ngei a ni. Nang maw? Kan in engtin nge i rawn hriat thei a? Mak tih hmel zeta min melhna chu a thlak danglam leh thuai a, lut tura min sawm hmain inchhungah chuan ka lut zawm nghal zat. Hawihhawmna tlachham min ti nih pawhin pawi ka ti hek lo. Lo kal daih tawh tur ka nia, ka rawn kal chhan chu i hriat thiam mai ka ring. In nuam tak a ni, engkim a awm bawk. An thenawm te chuan an nufa chauhin an cheng tih an sawi a, eichawp dawr, wholesale dawr lian tak kum khat liam ta khan naute paina lei sak chu an eizawn na a ni. I hmuh ang hian nautei pa chu awm lo nih hi, amah i rawn zawng a nih chuan a awm lo. Ka tum reng vang ni hauh lovin. Ka hawi kual a, nufa chauh a cheng an nih chuan mipa chapal hi engvang a awm nge? Ka kal thut a ring lo ni ngei ang. Sofa nghin chhanah chuan hlimawm a kawr Delhi a min hruai tura a rawn kal tum a, ka lei sak ngei kha ka hmu bawk. I pasal a awm lo i tih chu enge awmzia? Haw mai tum lo tih hriat zetin sofa a hlimawm a kawr awmna ngeiah chuan ka thu a. Ka hmaah a rawn ding deuh tauh a, he kawr hian engkim a ti chiangah ka ngai hmak. Kei hi a nupui ka ni ngei a, Hmei a lo nei reng tih hi chu a chiang khawp mai. Ka pasal hmu turin ka lo kal lo, nangmah hmu turin ka lo kal a ni. Engtin nge theih zawk hmeichhia ve tho a nih a, mi pasal pawm lai nen in an luah dun a maw? Ni lo hlimawma chu vawi khat te mah a la riak bo lo, chuti nih si chuan office atangin a kal fo tihna a ni. Rapthlak ka ti lutuk mah mah. I sawi duh chu eng pawh ka hrilh ang che. Thil tisual melh khan min melh suh, i pasal in i hma daih khan ka ta ni tawh, fa kan nei tawh bawk. In inkar tibuaitu ah min puh suh, a chhan chu fa nei tawh tih a chhungte zawng zawngin an hre vek a ni. An hre vek a maw? Chuan i in hi a luah man te hi engtin nge ka hmuhsit vangah che ngai lo la, engkim hriat ka duh, kan inthen ngei ngei dawn a, i duh chuan i nei dawn nia, engkim min hrilh rawh. Tlawm hi ka inti vawng vawng, hei leh chen an lo zep thei chu mak ka ti a ni. Naute pian hma daihin min luah sak tawh anih hi. A man pawh ka pek ngai lovin i pasal khan a pe vek. I hriat duh takin a lo kal fo. Fa intawm kan nei miau a, dan chi pawh ni hleinem. Ka zak ngawih ngawih zawk a ni. Keimah chauhin maw heng thil te hi hre lo a. Ka thih khauh lo nain na ka ti ve reng. Ani nen hian pasal intawm kan lo nei chu zak ngawih ngawih tur ka ni bawk. Ka thu hriat chuan Min thawng chu ni si lo, mahse awm dan tur hriatthiam harsa ka ti tak meuh meuh a ni. I hre vek tawh turah ka ngai a, a chhan pawh Hlimawma chu lo kal fo sia, Minister mo ni tur chuan nihna sang tak che la lo ngai a, chu chu ka tin lohna chhan a ni. A farnu pasal thlengin an hre vek. Ka hre lo tak zet a ni, Hriaila chuan i fapa hian pa nei ngei ngei ang ka nei hauh lovang. Ka hriat duh zawng zawng chu ka hre tawhin ka hria, kei hi nasa taka bum ka ni. Uire anga min puhtu chu a uire a, hmei a lo nei ru reng zawk tih hriat chu a tawk tawh viau a ni. Sum chhuah ka duh, an pet chhuah nih ka duh reng reng lo. Engkim ka hriat tawh hnu phei hi chuan makin ka chhuak ang tih ka hlau hluah hluah. Engkim ka hmua ka chian takah chuan ka nu leh ka pa pawhin ka rilru chu min hriat thiampui tak zet a, ka hriat ni la lah chuan Min tlawm ngaihpui angin an lang kher lo, mahse an tlawm ngai tak zet tih chu ka hria a ni. Bungrua kan la dawn tih ka pa chuan a va hrilh ngei a, chuvang emawni min ko tur pawh an rawn kal tir ve ta a, chu pawh a nu thluak bawk aniang chu nufing thiam zet zawng a van ni em. A thluak zelin a fapa che tih hi ka hrethiam tawh lutuk tlat. Ka lo hrethiam har lutuk chu mawl ka inti ngawih ngawih bawk. Min kotute hmuhah pawh ka inlan duh hek lo, ka tum loh thleng thleng ka sawi dawnin ka hre tlat. Thinrim tum hauh lovin bungraw la turin a tuk zingah pawh ka kal a, ka bungrua ka lak chuan ka duh tawk. A bak sawi emaw tawng emaw ka tum miah lo. Kan ko mawlh mawlh a, keini tan tak pawh hian asin tlawm ngaihthlak ni. Khi step atang hian kan fanu naupai mek a nam thlah a, chuti chung pawh chuan kan ngaidam a, lo haw leh se kan duh tak zet a ni. Ka nu tawng dan kher kher chu paidam harsa ka ti ngang mai. Tawng lo thei lovin min siam a ni. Ka nu inthen dawn tih vang hian chhe taka inchhuah ka duh kher lo. Chuvanga ngawi ringin ka bungrua pawh lak tum ka ni. Ka nu Sangsangi hi ka nam vanga lum a ni lo tih chu i hriat chian em kha. Ni lawm ni Sangsang? Sangsangi chuan zamna tel hauh lovin min en a. Ka fa nangmah vangin ka chan a, i la pawr ngam hi chu i zak lo ve ngawt mai. Tiang ang mihring hi chu ka nu leh pa te hian rei tak an kawl che hi mak pawh ka ti zawk. Ka pa chuan inhau tura rawn kal kan nih loh thu sawiin a lo chhang a. Pa ka ngawi a, ka ngawi zel a. Tenawm taka min puhna hi ka paidam thei bik lo. Hlimawma hian hmei a nei a, chu pawh chu ka lakah inzep vek. Engkim in hria. Ka chunga i rilru a chhiat em avangin naupai tlak i ni lo pawh ni ngei ang. Ka sawi thui tih ka hria mahse ka inthunun thei tlat lo a ni. Kha maw a rapthlak zia chu in hre mai em? Mahse kan ma dawn hlek lo che nia. Ka nu chuan a rawn ti leh a, ka pa hlimawm a pai erawhin bungrua la lo hram turin min ngen thung. Ka pa hi zawng sawiselna tur ka nei hauh lo. A fapa fa neih a lo zep tih ve mai loh chu. Sum rawn chhuah lawm kan tum, ka bungrua chu ka hria, ka rawn ken loh bak ka la lo ang. Ka ding nghal uai a, Hlimawma chuan ka kut a rawn vuan a, a chhungte tawng dan vangin ngaihdam min dil thung. Mama vang hian uire chhuahin ka chhuah tir lo che hi lawm rawh. Hlimawma kut chu ka vai kiang lawp a, uire tih tawngkam sang sangin a hmang chiah chu ka ṭek leh zual. Ka kut chu sang sangi lamah ka lek kang vah a, uire min ti fo a, ka uirena pa chu han sawi la ka cho khawp asin. Thil ka lo tisual tawh ngei mai. Chu pawh mahni bawhphurhna hlen thei lo mi ka tawn vangin. Engvangin nge mawhphurhna a hlen teh lul ang? A chhan chu a thi tawh tlat a, a thih tawh miau chuan engtin nge ni ta ang? Nun bul ka tan tha leh mai aniang chu. Zamna chhe te mah ka nei lo. Kan lam hnai bungraw la tura kan koh khawm te leh hlimawma te chhungkua awm laia ka nun hlui thianghlim lo zet sawi chu zahna leh timna ka nei tawh lo reng reng. Ka zep rei tawh, ka zep vanga ka tawrh letna zawng zawng hi a tamin ka kham tawh lutuk tlat. Chu mihring thi tawh nen chuan ka nui reng ang maw? Ramnunpuia chu ka melh zawk a, engtin nge lo dawnsawn ve lam ka ngaihtuah miah lo. Ka thinlungah hian a thi tawh. Ka hriat rengna pawh amah leh a chhungte khaw huatna chauh a ni awm tawh a ni. Sangsang, uireah min puh leh dawn chuan ka uirena pa chu ka mit hmuhah i rawn dah tawh dawn nia. A nih loh chuan vawi khat pawh han sawi leh teh. I tih buai hi tunge tih leh i tih hmingchhiat tum mek hi tunge ka nih ka hmuh tir veng che. Ka nihna ka chapo pui hmasak ber na ni hial ang. Ka fa min thah sak vangin ka kheng lo che hi lawm rawh. Ka u nupui nih vang hian ka kheng lo mai mai che nih hi. Kan ngaihdanah che chuan ui rei ni tho tho. Tawp takin i tawp tak. In nufa in. Ramnunpuia chuan tawng tawh lo turin Sangsangi chu khap a, a duh tawkin tawng se ka duh zawk. A tha thei ang berin inchhuah hi ka duh dan a ni fo ang. Mahse hei rawh i phu. Engtik laiin nge Sangsangi bul ka thlen ka hre lo. Ka beng thuai a, ka chet dan rang lutuk chu kei ngei pawhin tunah chuan ka hrethiam lo. Ka la ngaihtuah tha leh mai ang chu. Hmeichhia ve tho i nih kha Lalmuansang, ka tawn ang hi i tawng ve thei. Fanu i nei ve anga, i fanu chuan ka nu tawn ang leh ka tawn ang hi a tawng ve thei sin. Tawngkam thlah dah viau suh. Sangsang hi chu che tuar tuar a. Ka pa leh Ramnunpuia hlimawma chu kan inkarah an rawn tla zep nghal thuai a. Ka nu chungchang an sawi chhuah vangin ka pa chuan thawk a la hrawih a, a hat chang a thial rap rap bawk. Theihtawpin a inthunun tih ka hria. Sangsang hi chu mipa ni se a duh hle in ka ring. Mipa ni se chuan kei aiin a che rang ngei ang. Kha kha kut min thlak na, ka chhan let na che nih kha. Ka chungchang leh ka nu chungchang in sawi dawn a nih chuan fihlim ve ang che u. Tuna kan inthen chhan tur pawh hi in hre chiang khawp ang. Ka fanu, i bungrua han siam rawh. Tiang khawpa min lo hmusit tute inah hian minute sawm pawh awm ka duh tawh lo e. He inah hian i let leh duh nih chuan i pa nih tawh loh ka thlang zawk ang. Ka thi nih ngawt loh chuan i let leh tawh ngai lo vang. Dinpuiim in chhuahsan lo hram rawh. Ka nun hi a chhe vek a ni mai. Hei lo haw hun atan tiin ka lo lei sak che a. En la hei a hma ai thain i darthlalang pawh ka siam asin. Rangka chak ngun nalh tak chu ka incheina dawhkan atangin a rawn phawrh a. Rangka chaka lei theih mai mai a min ngai te chuan ka thin a tirim tulh tulh a ni. Lei thei ah min ngai anih chu zahna te hi nei ve rawh, kha hei pawh hi ka mamawh lo ve. Ka thi awrh lai ka pian cham lawmna atana min pek chu ka pawt thla a, amah vawm nan ka hmang nghal zat a. Ka incheina dawhkan a nam tluk vanga darthlalang keh ta te chu a lo siam tir ve ngei a, engkim ka rem ang thlapin a lo rem bawk, chungte chu ka huatna ti zualtu an ni. Hengte hi lo siam lo tawp ta che, ka siam ve thei lawm. Kei min pawh beh tum lo hian i fapa leh a nui neih dan tur ngaihtuah zawk rawh. Kei chuan ka mamawh lo che. Mahni ril a rah pawh hmangaih thei lo hian kei mihrang hi min hmangaih ka ring hlek lo. Ka insiam mawlh mawlh a, ka insiam zawh a ka chhuk chuan ka pa chuan ka banah a rawn kai chat a, ka huaisen sawtin ka hre bawk. Ka insiam chhung zawng khan eng en lo sawi ka hre hauh lo nain ka pa chu lungawi lo hle tih ka hre thei mai. Tun atang chuan mo sakei nei tawh lovin beram no lo nei tawh ang che u. Ka thinrim teh reng nen ka pa thusawi vang chuan ka nui sak a, zangkhai zetin ka chhuahsan thei chu mak ka ti zawk. Ka kal lam aiin in ka chhuahsan chu ka pen a zangkhai tlat a ni. October thla eng no ruih chu kan varanda atangin ka thlir reng a, kan inthlang lampanga nula leh tlangval thla eng lawma zai vawng vawng te, kawngpuia thalai rual thla eng lawm ve tho ri nawk nawk te chuan kum khata thla en ber zan a ni tih tum lo teh mai la min hriat chhuah tir lo thei lo a ni. Vana dip dal tu awm hauh lova thla eng kawlh chu ka melh ngawt ngawt a, ka ngaihtuahna vak thui kher mai. Ka nunah mipa pahnih lo lut ten ka nun an tih buai zia leh hriat reng tlak loh min hnutchhiah tam zia ka ngaihtuah chuan keimah leh keimah ka inkhawngaihna chu a nasa tulh tulh a ni. He thil ve mai mai hi chu ka tuar chhuak ang, hei ai nasa hi ka tuar hnem tawh lutuk, hei te chu ve mai mai chauh a ni. Ka phun mawlh mawlh a, Hei ai nasa natna hi ka tuar hnem tawh. Ka pasalin min bum vanga ka na chu reh ve mai ang. Ka natna lo tawrh tawh nena dan a dang chuang lo a ni. U Dinpui, inleng i nei nia, i thian a nia. Nuthlawi thar la mo sakei chu a lung a leng hle ni maw? Ka ding kang zawk a, engtin nge kan inah rawn kal ngam zawk? Pawisawi lo ang maiin Ramnunpuii chu kan inah a rawn kal a nih chu. In huai sar hlum hle mai Ramnunpui, he in hi ka in a nih hi. Ka hre mah mah, a aw chu bung nghut a. Nau i lo pai tawh thin a, i chhiat a. I hriat takah chuan i nupui ang bawkin nau ka chhiat tawh. Ka tawrh dan tur chu i hrethiam tawh ngei ang. Thlawk bo nghal rawh. Khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak tur chu ni e.